Piming liani tha piming lian te chung kwa hi chung ko hung tak mai an nia kan khuwa chuan an thla ho hi an tam ber nge ni ama hi numong zang takania kan khonwa hi chuan mar chamal hi achak ber kan ti ve hial thina ni athil ti reng reng hi ache zung zung maya azo duak duak zel mai ni nuhri sel takni thin ma se engemoti hunlai tang khan natna hian atlak buak veya aban hi chunglama hian a phar tha theilowa a jak vel te chu ana chu ati theim ema chungte ni awang chuan na po chu a thok hlei thei me to lowani in lama chun om chot to maya anatna chu saitika natna hi lo nia chu tianga anatna ber an hriata ka chuan damdoi te in tha aliam le meu chuan a thale to viau mai chuti mek lai chuan natna dang hian ron tlak buak le tatlat mai le apum chu ana chol tamang haulowa damdoin lama te kalin anin entir fo maya ma se anatna ber chu an mu chuak theilowa atopa chuan khola enin anatna chu an hrele thei ta hlau mai real tb hi halonia alona saviau to ani om le ngala cho chu a e thangam me ulowa a ei chuan tlema bar chuan a pum chu ana ngal zel mai ni bong nu te le engemo tuiril chu a chorin ani to maya adam doi ei chu a sang viau ni mo ani tel hian a chaw tel tel maya a cher chak lutuk chu a khongai thlak om zawk ani chutiang chuan thla zet chu en kol ta ni piming liani po chu a cher to khop mai a khonu zuan zang ni thin po aton ma nun hreve lo tan chuan a oi om lo hial zawk to ang a ru hi avun hian ana tuam ve ni ber maya lainat om takani thani anin enkol ma tang chuan piming liani chu a chaw zual tatlat maya thalai te po chuan har mei te chemin pon lama kan lo men pui ve thina chutianga pimingi adam lawa anat viau lai chuan kan khonu pakhat vai hlo lo chuan piming liani thla mu thu chu aron soi tatlat mai le kan han zo chian chuan he tiang hena soya vai hlo lo turin ka kala vai hlo ka lo tran chau tia chuan kan vai hlo mun nuaya konga tang khan nu pakhat hian min ron awa keipo chuan ka lo chhon ve maya kong chu ka mu phak bik chi alo nen hon lama mi lo ngak ro aron ti chuan o le ka lo ti ve nguta kan ngai tua chian chuan o kha nu mingi o hi ani tlatin ka hreta ni makati angreng hle maya ka vai hlo lo po chuan thil dang ka ngai tua hlei thei to lowa min ron aw tu ngot chu karil ruwa chuan om to ni ka lo ngai tua le tlut tlut thina chhun chofa ka lo hun chuan cho chu kaya ka chu ei lai po chuan min aw tu chu piming lian ni nge ni ti ka hretlat maya kan pia maya vai hlo mun nei ania wang chuan karil ru chu anwam thei lo nen piming lian ni te vai hlo mun lama chuan kawa phei tangat mai chuta ka thilba mo chuan min thong khop mai an vai hlo mun thlama chuan piming chu alo tei sek maya adam lo na viau khan ka hre sia mak chu ka ti khop mai nu ming tin ka wa awa aron hoi ve mai bok piming nge chu nia hoilet lein chemkual chu la an waw lama chuna kal liam ta ni kalson tamai lo chuan ka en renga ka hlawril ru ve bok nen aron le tak mai lawa chuan ka let san tangut mai ni ka let chi atang chuan ka hlau chu aron zual ta hle mai le ngala vai hlo polo chhunzom lovin ka lo ho ta ni ka lo ho chuan piming liani la kal chu soilo chet po alo che pe de lowa amak ka ti khop mai nu ming nge kha ka musia ti na soita ni chutianga kan han men pui ve lo lo atanga kar khat po ave ma chuan nu mingi chuan min pe lo san ta ni atan kha chuan damreng ai khan chol thuai kha a ha dam thak zo ve nge in karing ma se karinang chu ani lo nge ni piming thla chu kan khonu tho pakhat hian chula bok chuan a mu thu a soi le ta ni a mu dan te chu ke ni po chuan kan han zo chiang ve le a he tiang hian a soi ta ni marcha zu turin ka kala
chawhmalam chhung zong chuan kan ri vela chuan tuma ka hmu ve lem lo parin lawm ata thian dun hian sajukua anon laia chu bak chu mihring hmu ka nei lova chofa khama marcha ka zut le tan chawang tia chuan nuhmingi chuan an marcha hi aron zut ve ta zung zung mai makati chuan kan thlek chiang niala nuhmingi ngei chu ania ka hlau chu ka khur deuh dar dar thei ani ka pen son thei mai lo le ngala ka khop te chu asai dar dar thei hialani chu tianga kalson thei mi lawa ka din reng lai chuan pihmingi po chuan marcha chu ala zu char char mai pen lui chu ka tuma ka pen thei ta ka pen phei hlok hloka ka mule chak deuh nge ni ka ba hoilet le kher khera pihmingi chuan milo en ve reng mai hoilet le ngalin karon tlan ho ta to pani ti na soya pihmingi hian a eng hel deuh kalsan nei moni le ti te chu kan zel din na thu mai ania ala cham reng chan riala kanom chuang lowani chutiang chuan hun kal zelin ni hni nuwa lok chuan sajukolai kan khotlang wal pahni thapuya le du zual te pahni chuan pihming liani chu an lowa bok chuan an hmule ta an hmu nai ro an soidanin a hlat deuh hmela anin kara lo pahni laia omani ome pihmingi chuan an lowa mai min te chu alo khom ngau ngawa an soidan taka phei chuan a man hmu hle nin an soi chutiang chuan pihmingi mai khom lai chu an en renga an thur chi ta chu khongin a phekwal zung zung maya adam lai ai ma khana chuan po thazok nin an soi chutianga an en reng lai chuan so thing bithum vel chu chawina em chu siama mai phur chung chuan wawlama akal liam ta ni ome makve deuh chu pihmingi thla hi chumthum lai monita voi ni chu wawlama ve ve chuan ani akal liam lai ania voi ni an hmuna hmutu kha chuan akal liam lai po a en thlengam lo hani kha a hmutu tlangwal pahni te chu in hai anianga kan ti po chuan kan hai lo kan en rei du tuk pihmingi nge ani an ti ve tlat mai pihmingi thla chanchin po chuan thingtlang kho te ti taka kho chung chu a fan rang khop mai a hun lai chuan chung tin ti ti ani bera anu ni hni vela bok chuan pihming le ni thla chu sajukolai bok chuan an hmule ta an soidan hian han soi le tamaila sajukolai turin kan kala pihmingi thla an hmu thin thu an soi wangin pihming te lo chu tu wak main an lai ngai kan ring lowa pihming le ni te lowa lai tum chuan kan kala kan thlenga thlama chuan cholin zial te kan zuwa zial kan zuk lai chuan pihmingi hi wawlama tang chuan aronin phur chuak nol mai kan lo en renga kan thian dun chuan zoi te te in biain enjoy chu kan tum ta ni pihmingi po chu aron chho zela kong aron chua chho chuan thlam ron pan talo chuan awai lo mun lama chuna peng chho da dai mai kanin reng lai chuan pihmingi po chu awai lo mun le an bu mun ri na zol de oma tham te reuh te le renga an zar ve mai maya chuan in ngata ni vai lo chu abal tamol mol mai tlema akal son hlat deuh ta ka chuan kan thian dun chuan alan theina tur lai chu in an tham chhak lama chuan kan chhota thui vak lo kan chho chuan pihmingi vai lo mun po chu awa in alang thei tamai pihmingi po chu kan va hmule ta vai lo chu amal mol mol mai ni keini po chuan va po tum ta bik lem lo chuan kan thlir ve renga vai lo lo zowa chuan avai lo mun sira ambal chaw bang chu a chawle tamol mol mai ambala chaw zo chuna phur tur siamina in phura alo chuana lam wawa bok chuna kal liam le ta ni sajukwa po chu kan lai ta thowa somthum pasari lai kan man nge nge ni chonu a her chawang tia kan lo ho ta ni ti na soi ve le ta khuwa po chu a kha le rang kher mai khotlang ti ti chu ani le ber to ni an hayani yang hanti donila keini yang thingtlang khote a chuan thomno chu soilo kaldan po la soilo le hialila penri chena in hrechiang kan nia a mutu tela akhonu le patlangwal rinoma kan nei te hani boxia chuti laya khotlang ti ti le lama chuan khotlang in kan soi mai ngai lo thil thlenga oma
pihmingi chu mu po thin ma sela a mu chak em tu a chung te an ve hi chuan lawa chuan aron kal ngai hau lo thung a pasal pu eng a po hian min an mu thu an choi tang khan an lo lama chuan anu pui mu tum chuan a liam ve fo maya ma se akal thon sia thung ani chu tianga thla te an ve le ta ka chuan pihmingi an mu thom po chu om to lem lawa chul lama po kal kan wang phar to ni chum khat chulanu ho mun phia ke khau chuan pihming le ni thlai ra vai lai vel chu an ron hule ta mak ve deuh chu mu tuma chang to pakal hi chu an ron hlo cham hong nge ya an mun phia ke kho chuan pihming le ni te lo mong kong luang tlang tui chu inin an chola chuta an zinga pakhat han hoi vel chuan pihming thlai ra lo vel chu a han mu ni ome a thian te chu a ko mu thuaya a thian te po chuan anen ve sap sap mai pihmingi chuan a hnung lam a chhon tlata wang chuan an mu chiang mai thei lowa chu tianga anen reng lai chuan ani chu thlang lam zonga aron herin thlai ra chu aron lo thlale ta chuta chuan an mu chiang thei ta pihmingi nge ni ti an hria ta ka chuan lau bak lengin aron tlan che ho ta ni chumi chin chu mu chu anom tamai lowa chulama po chuan kan zau zau om mai la pihmingi chu kan hu to ngai lem lo mak ve deuh soi mai lo tur zinga mi ani hi alang chu khatianga pihmingi han mu khan a chet na lai vel te chu an va en fia thina maya khom an ti point mai chu arana muna angai ngain alo la om vek zela chu tiang bokin a bal chawlai nge an mu point an han en fia chuan bal in chona hnu ma reng reng chu alo om lowa vai lawa lo te thlai ra alo te po chu tiang tho chu ni an mu nge zel bok nen mak ve tak chu ni lo te kan han hala ring thar lama mitin mai kan han liam tak sup suba phei chuan pihming chanchin po chu are ta viawa tin kan buai bok nen kan ring thar lama ril ru kan be bok nen ngai tuana taknial po chuan a au meu to lowa ma se chu tiang thil dang lam chu kan khuwa ala thlen ngai meu lo wangin han ngai tua chhual le han soi chhuan ni ro chu om le nol thin chu tiang chuan hun le ni ta chu kan chiar liam ve zela kumpo kumkua zet pihming liani abora la tangpon aliam le to ni pihmingi chu ngai tuana taknial po mitin chuan kan ngai tua to om lo ve chu ti mek lai chuan pihmingi thi kuma kan nei lama chuan kan khopa pakhat hian sabathang hi kamin chumi a sabathang kam a en chuan pihmingi a mu tho chu aron soi chuak le tatlat mai le ngai tuana po ati thar le khop mai a soi tu la kan khotlang paron pihming le ni hra chiang em tu nia do chu a soi chu arin om lowani a soi dan chuan khami kuma pihming le ni te chul zola koi thuang chu thang thlenga kam chila chumi aba en chuan asawa o kalak mol lain pihming liani chu pai kong le hreinen aron kal hi muwa thompo chuangam to lovina en deuh char maya pihmingi chuan a thing phur tur te chu a fom mola reilawa chuan a thing phur tur po chu a fom nga thuaya in thon molin a phur tur a thon zo chuan a thu chol ve ta ni a mel chu a kho har mel khop mai chu tiang chuan a phur chu phurin a kal ta ni chu ti lai tak chuan mingi tin kawa kowa aron hoile ta mingliani nge kha ni enga tinge hetianga khowela ila cham reng ni tia ka zo chuan lungai mel tak hian min ena in herina kal liam ta ni kawa ngal na in ka chak to lo nen ka mu man ta reng lawani ti na soya pihmingi chanchin po chuan chanchin lo nei to wang ni mo khotlang chu ateng chuak le rang kher mai tlai rong bol hun vela a soi chu zan choba na chuan chung tin ti chu ani le hial to ome enge khowela ala cham tla chan chu niang le ti chu kan zo na hani theu maya a chang tu tur ber pihming liani la ambiak tum te po an hlo cham zel mai sia heta kan kho paron purin oma mu tu ka hian pihmingi pasal pungura chuan anu pui chu mu venge tumina vakal le ta ni
ma se engma chu awa mule chuang lawa zan ria ka kar khat zet anu pui mu tuma avaria po chuan awa mu chuang lawani alainat omzo khial ome thamuang taka achol theilo chan chu enge ti chu azo du berani ve thau chuan karing hun le ni te her zelin pihmingi chanchin po chu adai le viau to mai kumte havei le meu chuan soi chuak po an khat le phar to mai apasalero akha to khian pihmingi thi kuma anlawa khan akal zau zau renga ma se nu pui chu amungai chuang lem lowa thom po are le ta viau nuwa chuan mitin chuan pihmingi tha po chu achol ve ta kan ngai vek to ni purinoman pihming le ni tha amo tangpon kum ni zet avei le to ni tha lai hi nia pihmingi tha chu alola cholo zong lo ni turani kan khopa pathum lui the kang kal chuan an ron holama chuan pihmingi tha chu an muleta an saidan chuan pihmingi tha chuan tui chu alo choi ni ome a mel po chiang taka an mu tho chu han soya biak kan tuma ma se min chang du haulowa akal liam thuai ni tin an soya khotlang chung kotin ti ti po ni le thuaya midang zongai chona pasal chu akhongai thla kom berani mu ve nge tumin han beng yal thin ma se a mu ve ngai hau si lawa tum khat chu apasal chuan ti dan dang angai tua chuak ta ni an chula chuan vakalin zan ni avaria ka anu chu mulo ma se ngai tu oman ni lo thu le thamuang taka chol tura du tho te chu awa au chu puya mak tak main heta chin hi chu mu chu anum ngai tammi lawa a chol len ta te po ni ma na le mak ve deuh chu khatianga pihmingi pasalin anu pui tha thamuang taka chol tura ati kuma tang chuan abu le thlai te chu an tha thei em maya hemi kum tak po hian bu hi trin ni chawan tu na in trin zali somthum lai an tharani anu kum dang reng renga po an thlai te chu a tha thei em maya lo thawak lo an nei kuma po hian an bu le thlai te chu a tha em zel mai ni ke chuan pihmingi wanglam ai ma chuan pathian mal somna bu le bala an dong ni in kanga yani tharum le hadar ziak to ndk zarzo liana pura lian zwala kha champhai kho chuak ve bukania kumsang khajakwa samli pakhat khan barmasi paya hantranga japan ral po kha ahan be ve hialani ma se infal laman kallain an chuan no motor che suala ain hliam ta hlau maya sangha jakwa samli parukuma medical board in a pension ta ni champhaya kan lu hlim khan kanin hi aron chuan kaina ber hani thina kanin nel viau nge ma se a hriselna a pantak deuh nuwa khan aizola anaw te hnen lama a chhuk ta dai maya tok phang chu a chanchin kan thrazui talim lo sial ho ka anum laya apa tharum chanchin min hril kha amak ngot mai zan khat chu kan komchar ram hnoi lama tang hian mihring na tur room thom kan hria ka thil hriat ngai lo takania wangin ka beng khon hle maya chu thil chu aron hnai chho zela thlibeng na lama om kania wangin ka hre fiangang mai a room thom chu kapa room ri hi ang viau maya ka ngai thak chian pau le min rap lek lek maya amak ka ti kher mai achangin kanu ming hi alam tel tlat boka kanu ming chu za chingi hania chu room thom chu chingi he ha oi kanu ti te hani nok hloma zanre lama thlenga ni awangin kanaw te ho chuan hrewe lo se ka ti awangin kapa mutui lai chu ka kai thowa ani po chuan a han ngai thlaweng yana mak chu ati ve hle in ka hriani kapa chuan ngun taka angai thlak nuwa kadam lai tharum thomani chu ati mau maya minute somvel zet chu arum ome mak po kan ti khop mai chu tharum ri kan hriata tanga ni hni nuwa kan khotlang chuan chapan hala an tam tham dewa tuma anin kanin anin bilkwal reng man silowa tlailam lo niya fe chua khozinga kapa chu aron tel ve tami lowa enge mozong takhian ka hlau thong ru hle maya zanri ei khama khotlangin kapa chu kan zong ta ni chapka nga kapa chu alo kang hlum reng mai lo ni aruang thlen jan chuan a hma jan luka
kan thawm hriat te ka ngai tua kaya kan hlau hnu ta khop mai ama zana thlarum ri kan hriat kha kapa thlarum ri nge ni ti kan hriat chiang hnia ma se midang hriat tira ro chul kan ti lem lo wangin kan sei chuak du ta lem lawani khati lai khan hadar wa kha anin ti hmu viau maya kapa hadar chu kan phum phal lowa kanuin kapa sipai thir thingrem chunga athuam hnu the a hnuai hnung bera da thata ni chabi nen thatakin kan kal tha boka aizol atangin kapa thian pa pulom zuala aron jing tumin thalak hlui en tura thingrem kan hong chu kapa hadar athuam hnu the hnuai bera kanuina da kha achung bera chuan alo om tawa mai ni kapa thia tang khan khoison mi lo le hon mi lawa kal that kha nia chu tianga a hadar alo in son kwal chu makan te kher mai chumruk lai chu om na ngai om lovin alo in son kwal thina kanu chuan ipa hian a hadar hi aro thin khopa aron kan thina ni nga thi ati thina ni ton thleng hian makala ti bang lawani hatiani si huai tri bayom chu kanu hi riang tlei kho chu kania tun ma an khua thil thleng makle a hun laya mi te ti tam thin tu chanchin pakhata soi chu kala hring mai sang kha zakwa somruk pa ni chhovel khania ni kha chu puthang chungnunga chuan ati dan pa nga in alowa a fe chuak leya chumni chuan ni chu asa kher maya puthang chungnunga na thok a chhol hal chuan alo wawa si tuitling chu avadot khul maya a chhol hal fa nap khopa a in hnuwa chuan ama bak chu abung chhun zom le maya chutia na thomek lai chuan mak tak main atuin lai khan lai king intelin ain ngai tua hnu ta tlat maya a ngai chu a tha thei ta reng lo mai ni ina thlen hnuwa chuna om dan chu a chung te hrila ma se anni ho chuan ingai bel mai ni chu intel tak ni la chu in lai kha ni hriang chu le an ti san maya ma se puthang chungnunga chu angai chu tha thei tami lo mai damdoi lama po ein en tir ngiala chu tiang lai king omang reng chu an hu box si lo chu tiang te haloni ta ka chuan ngai ngam san lovina ho ve le ta ni puthanga chu ina thlena tanga re lo te a chuan aum na chin riat lovina bo ta dai maya chung khat leina hnai zual deuh ten kil tangan dapa an hmu mai lo ta ka chuan an mang ang tran ta viau mai le khotlang puna zau zo ka dapan rel tangot maya khotlang in an zon don lai vel chuan riang tlei khuanu pakhat chu lam chian lo wanga mi pa ngai phazan lo sang wungi chuan pathanga chu zong boi vel du to chu ram hoi ho ne na sa kanin sem dai to alo tia ma se mi a mai ania wangin ani thu soi chu me na thakin tu ma chuan an beng khon du lem lawani khotlang atlangwal tlom ngai te chuan an zon rep hnuin puthanga chu ama lowa athama an huta nima se puthang chungnu amdan chu adang lam riau maya thlam lu ka taka chuan amel ngai mel reng chung hian alo din ngoi reng maya akutin thlam bang alo buan tlat mai bok amutu te chuan puthanga omdan chu an rabril rungei mai le an han bia ma se hrelo ang mai hian achang mi lawa ain ngai chu ain tlok ringot mai ni tlangwal ho chu intiam rualin an han kai son dona alo ding hetlat maya tlangwal ho chuan po son lui an han tum chu le tran chu a khona sa tamaya an khoi thangam hlom der silo ti ngai na tak pon hrelo hialani ma se kan thanem tho boka a zonin zon mai te angu han tia an zon ho lui ta top mai ni in lampan chuan an zon lui ta zela an zon lai te chuan adu lo lutuk chu aleng or ringa atal na sakher mai magdok mai chu an zon lai chuan tal wak chungin an thlam lam chu amel chok ka aku jung chal hian a kok reng mai ni an lo bul lo ka lui te luang an kan lai phei chuan zon har sa khopin atal na sa zual sawa lui te luang chu an han kan fel ta tia chuan a zal tari re mai a taksa po chu a zoi ta vek maya a thesui ngal der mai ni puthang chungnunga chunga thil thleng chung changa hian mi then khat chuan khosik pui wanga ani an rin lain then khat chuan si tuia in khan
khalai sia khan si huai omanga churam huai chuan azar boita ni te an ring then khatero chuan puthang chungnungan si tui a in ni atang khan athla chu ram huai hovin an lak sak dai to ni an ring bokani ram huai na tho hi ziak tu endi ke zar zo liana mishing te hi kan ril ru le kan ngai dan te hian kong tam taka kan nun konga kai hruaya chu ngai dan chuan kan taksa ngong na sa taka nei pha ho thina taksa hrisel lo wangin thil mu sual kan nei thinangin mu sual pal ni hau lo chiang phek phoka thil dang dai tak kan tona wang poin kan hrisel na le kan taksa a chiat pha thei tho bokani kapa hian tun malama an khuanu pakhat pilali thil ton a soi ka hre chuak ve pho thina ni tlai khat chu pilali fe man mo bakle ngin ron tlan honga in chunga lu hnuwa po lawa nei ti hriat takin a tholop hlop maya a pasal pubiak hnuna chuan thiani enge ni ta khoya nge em teida sapui tong itong time ni tin lo zot chur maya pilali chuan ka hlau lutuk ka hlo tho kalak lo deu wang ni dangain ka bung rei dewa thlam thang mai muna ka om lain mishing phundeu bulbul thom ka hriada wangin ka ngai a tha chi lowa kamai lo sa chu phurin karan chuak chawani kan ripa ai thanga wawa bung hnuai karan thlen chuan ka chipa thil engemoni aron fara ka hoi kuala engma ka hmu lo wangin ka kan leya pen ni vel ba ka pen man om lo ve kalu chung zona bung zara tang chuan kur kur haron tia ka han hoi chho chu bung zara chuan mei chelian tak mai dum hleu hlo nu te uai thlu mai hian kur kal thuai ro chil ka chak fu palang che hi aron ti tamaya chu vele ke em phur lai chu ka pai luka karon tlan cheta ni karap lu tu ka tia chumi jana tang chuan nu hrisel pa ngai tak ni thin pilali chu adam lo ta char char maya vok meu talin athla an hual saka tin kumhni zat chu leidai lovin adam lo pha ta hialani tualupa puzalira chuan pilali thil mu chu chomnu ni na ngayani pulal nun changa taite zia po hi adang dai kher mai pi buzai chu nu felpa ngai takania sangha jakwa samko pasaria tuikuk nol pui tripura rama antlan rum khan telvein tripura mi tuikuk tho hindu sa khobia pasala nein hun enge moti chung chu he hring nun hi he hring nunina achop a hlui chu an ring ve nok nok mai ama tang renga in soisel na neu nei cham chi ani awangin a hanin soisel deuh point mena an thlak sak mai thina ma se a in soisel zin taki ma wangle anate chu alo zual tak zel awangina pasal chuan okchai bolpu thoi tir rel tani ama pizza in dulo te ma se a pasal tho chu nial ngam chi ani lo ti hriain hre tak chungin okchai chu an pan tani hun pine ya anin thoi china chuna dam chho chak ta hle maya a toy zong in mizoram aron let le thleng khan an line thoi ta tlau tlau mai pathian ni tu khat tuk chuan anei lai chuan in thoi na tur ar an thlun chu a chuak thut maya nu ber choi lai chal taka chuan alim ta chiam maya pizai lau mai mi ching chu ameng le ngam ta lowani pathian mi zong wat ro hei kamen vai chuan ka hnu ka chat ngalani mai ati tamaya tualupa hruaya tuikuk tho hna pathian thlara waran thlenga pizai te in chu ko ngai lo na pan ngala chong china te nein na sa takin beima se pizai ko chungaram huai chu no chuak theilovin ko ran hoten na sa takin chong chai poya ato pa chuan aron meng vele theita sha mani ma se chumit meng chu mishing mit meng ani to lova arab om tlat mai ram huai mit meng ani kapasal ka se masa beranga ka se zwa kho chumi zong zong ka se vekang ati tamaya chuta tang chuan ria pui hial chu an lo ngai ta amit meng chu abial kul maya amit akhap tami lo bok a hoi kwal vel point amit mu ti chalovin alupum pui chu a her kwal moi moi thina kausanu pa le mitlo ngai ten an ria pui zantina zana rei tel tela mingan tlem tol tola an ni ro chu a har tial tial thung zan khat chu amaina phun bul bul maya kapia son putar pakhat mu hil dera oma
sopa so amut vele ka pasal ka pase donani mihring mi zepa ngai pi alama ache dan rap omzual te chu amita khap ngai lowa aleina bengkua lia chinga in chunga omterel ruput mangle in ril ru ka hre thei ema zuri in entuma anron kalin thunun harina chak zual ema tal boile tualai le tual ni mangsi lovin asam a pheng em renga ama tang rengin kaushana mihlim nu hole ama pushwai nge in alo soi to angin anun na chu asama hian abetwa wa chau to ni tein September ni samhni panga khan apasalin hetiang sam khui po khui theilo pudringai chuan ti na tan saka asam chu chep zela azai to ber a che charwal chi chuan ajang thal zong na tluwa a nok chu a cha zui ta ngalani ram hoi na tho hi alo mak thei nge mai he thil thleng hi ni som panga tanga ni som ni panga September in kar khani e pukap thanga chu khodung seya anum lain sakhi chalaka pa asaka chu ram hruya hlin atum lai tak chuan kapa kap zathang ila chak lo khopang tin asakhi ka chu aron tong chuak tamaya a hlau chu atol son dor mai ma se sakhi chu athi chiang hle ti a hrebok sia asaka po chu hon ngam lovin a chhol thin tok maya ina thlen nuwa a khuwa chu a sikhlu maya asaka anjuk lakna po tel ve ngam talowa asa po ina laklu oilo bur maya chumini tang chuan a hlim thei ta reng lowa zan khat chu mumang danglam takamanga amanga chuan Peter Samvar vo to hian sai ka tuma Srivan kai I chok ta kha azung thlengin laila I chung te hriat lovin zuk phep zo vekro chumi tilawani nga chuan I thinge nge yang alo tia ti chuan kap thanga chu a chung te hriat lovin chempui humina chuaka a sakhi ka na hmuna zuk thlen chuan aram hrui nia hriat a hrui chok ta kha Srivan kai nge lo ni azung chopina laya a hmuna a fe fai takel mai maktak main chople chilin arandam thale tawa mai ni aizola anaw hena soidanin ka chualai khan ka khosi ka sang hle nin ka hria ma se Srivan kai zung kha phek phok ka han phep chi chu ka dai duk mai nin ka hria ka pang ka indek sek ringot mai ni atiani amak ve khop mai tui khura thom beng cheng siam to hi tunge niang lal hlimpui pa marpar te bazar road kan khuwa hi Mizoram khuwa chuan district ni silawa chuan alian pol ve thak chu ni karing kan khuwa hi kan changkang hranlo thinglu tukero kan ni lo ti kan soi ma sange he thil ton hunlai vel hi sangni kumvel kha ani ta in ka hria are deuh to wangin ka chiang chi abik lo thalai chuan tui hi ahar sa ve thinin tui kang hi kan ngak thup zela kan veng bik te hian tui khur kan neya tui wan tak tak chuan veng dang po anon kal ve thinani a hna hi a chaklu tuk lem lowa a thlanga hian tui khur ti maila korte dewani ma zo kang chu chumi sira chuan sarthi anom to ni tlema doi zep deuh phei chu anmanin ani zungam meu lowa tui van tak tak lai chuan choi tok anom thawani a kong hi arwal rem lu tuk lowa a chak tui khur chu kan ngak mai zelani thal vaek char an tiang hun vel ani ta ome khuwa chu alum hle boka tui po tlaiwar thak thaka chana ngaya chuti chungpo chuan trin ruk vel ba kan changai lo kan kho tui lak na apuak nen tui tramin kan traman ringot mai zan khat tui kang kan nga thep thop lai chuan kan thanga tui khor te zo ka chuan an nui rile har thina mi pa le mei chia an ni na hriatani a chang le zoite tein an phun le sep thina an tong a hriat thei che mai an thu soiro a hriat fak thei lowa hemi tum hian mi pariat velin tui kang kan nga ka nu pahni le papathum le nula pakhat kan ni kan mei chia te chuan tu tenge ni don ni tui kang chang ve tho veng dang mi an yang nga han tia kan zinga chuan apui pa ber kanin kain hreru dewa
kan kuk deuh roya hmeichhe ew chuan mi rawn chhawnin a rawn kuk ve roi mai an kuk zawh chuan an nui leh har mai a hlawhna chang pawh kan hre chuang lo fiam thu hian sarthi anom to wang hian a hrang thin an ti fowa naupang ho sava ve phei chu an kal ngam ngai lo ani ber mai a naupang ti thaina ber ani tui atamim kan ti le hrama tam lutuk local ve ru tin an nui le to kazuk kal ve chin te ang tu te nge mo an ni reng ni tin ka torchlight nen chuan ka pan thla thema an la in berenga anom nai ro athim em thung thlamang lai alo ni kher bok nen tui khur te jok lan theina chu ka thleng ta kalai chuan kan chhun kual ma sa a hma luka nuya in be ser kha tu ma reng chu an lo om to lo ni chu makati chuan abul vela hnim te chu kan pet vel ringota makti le peidong deuh chuan ka chhole na ta ni kong chan ve ka thleng chhole ang tia chuan angai te bokin anin bele to karon kalin hlawani kha min biruk san zela kan tia za em hian anui le ar mai keima min nui nge anin ti hlim jok po ka hrelowa ka thian te bul chu ka thleng chhowa ka thian te chuan tu te nge hmel hriat zong te anlo ni mialem anlo ti sapa min zo lai po chuan an zai ri rat mai mei cheo ni zai ri chu ke chuan tu ma ka chu mulo athim vek ka tiringuta mei chia tui ngak ve te chuan ani mo tu mai mulo mo awan mak ve mo thai muanga izep mai niang an han tia indu le juk en ve chin ro ka tia mi pa pahni chu an chuk ve le an kal tran tira chuan tuya hanin le ri hiaw ri po kan hria kan juk chil phul ve kange tin an kal tha zelani an zai tharu ruta an juk thleng ta ni ang chu lai chuan an chhun kual pup maya lo chuak ro tu te nge in ni tin pakhat jok chu atong lung bok in biru chiang mai tin an bul vela hnim te chu an vom ni ngei turani ari le pop thina a hnuwa chuan an ron chho ve le mai ni an ron thlen chho ma chuan an nui re le ta an let pe to bik lo nge an ron tlang chhowa an ngoi de runa lalwala chuan ram huai aron ti chuak hlol mai chu ve le ke chuan engzat nge lo oma an hmel thaim an nula te chu kalo ti elvela hroya chuan tu man lo om lo min fiam nge ni ati lai chuan an tong le siam to mai hroya chuan ka vom don nge tin abula alung kutum tia chu charin avom thlap maya chu ve le are data are reilo zoi te tabrin azom ngala makve tak chu ni mei chi om ve te chu an meng tang hru to maya hroya chuan thlai na cham chil nin ka hria aron ti chuak le hlol mai ke chuan midangin an hlokarina wang chuan thil dang chu ka soipui ta dai ani aruk tak chuan ke ngei pon mak chu ka ti velu tu midang tui choi tur po an ron thleng ve zela kan thlanga thomero hriat tur chu om to lo mi sang soi om hi keima to nang vekin a hlomin karon chua vek mai don ani chum khat chu tlailamania ka thian pa nen in chu kan tuma khur chak jok chu akang titia a thlang jok chu kan pan ta jok ani a chan chu in bol kan du ngal box si nen anuam jok kang kan tia ni chu kho thlang lama chuna herboi to mai lung te lam chu ati leng don a lo mule ka thian pa chuan pe khat hi alo pai ni in heti lai hun hi chuan zu hi chopek na anga khan anna da thina zu chu kanin phota anuam tok chu ani phak ve tho mai in suk chu kan trana asira zola chuan mei kan chem bok kanin suk lai chuan miron vom le thina ka thian pa chuan engma chu asoi ve lem lo kanin suk mol lai chuan tui chu aron vom per ta chuai mai kan va han phu chiang kherem tunge ni tin kan hoi kwal roi mai thomero hriat tur om zui lawa nichina tang to khan miron vom reng to kan tia ka thian pa po chuan
chu an ron vom ve tho chemo engemaw thingrain milo tlak tura riak kalo ngaia keipo miron vom ve tho alo tia mak kan ti khop mai kan kai deuh zawka kan la thu tak lo mai zawka ni kanin chu zo in bual hmain mai kan ai zawka thing tua tur kan fom le ri kan thing fom na lama chuan thil mak le arap deuh mai ka tong tatlat mai le kapi hnim kara chuan tuemo kaliam tur hi ka hmu thoi thuak maya kamit vai chu ani in ka hre si lo lau deuh chung chuan ka pan nga la ma se engma ka hmu lo ba ka thomri engma ka hre chhun zom lo wa akal na la chu apik phian loi si mihring nge lim thla ni ta ang le kalet le hnuwa chuan ka thian pa chuan mai chu alo vur hlua to maya engma chu ka soi du talem lo ka thian pa jok chuan ka thing fom lai khan ka chak dewa hian fialo roi hian tongri ka hrele thina atira chuan in ngai zong tom tura ka ngaya ma se ka kal hnai deuh khan a re le zela atita phorzan lo chuan kanin bual lai po chuan kameng lui ram thina ma se engma chu kan tok to lem lawani he tui khur hian soi hi a hlo ve hrim vengmong pain amonga nangla turina kala zingkarania athanga tang chuan tui khur lama chuan thom hriain in buala tuya hanin le perriani tunang zinga te tunge niang o tin tui khur lam chu kan hoi chowa mi pakhat hi alo in buala tlemin kan kal hnai dewa ka o te thianin iwa ma ve kan tia ka trong chu a hrelo nge alo hoi e lowa mi pa nge chu nia ain leile phar to mai hanvom zau na tur lungte ka chhara abul chu hanvom det katum ma se lungte ka chhar zok chung sekhen tampo nilwa khan alo bo man dai maya angai na ka hrelo tak zetani ka hoi kwal roi maya nang tur chu ka sat soka ka ho tanal nal mai ni hemi chuma kami hmu hi mihring nge thla niang ka hre bik lowa ma se mihring chu ni che karing bik lo kar khat don hnuwa chuan thil maka thleng le ta hemi chum hian meche tui choin an hre thunga tlai lamania meche pathum hian tuian choya pahni chuan an thal khat to pakhatin a thal meka anin nga ka vek bok pakhatin a thal lai chuan tui khur thlang jok nena ain kara chuan meichhia lung chedewa trapri an hre thut ani ome hemi tum hian an pathum chuan an hre veka pakhat chuan tunge ni don le tin trapri an hriat na lam chu a thlira trapri chu zoi tel telin ain sut le hlop thina pakhatin a thal zo le chuan trapri omna lam chu an pan ta ni aril ru chu anat mel hle mai tin an soi thla siama trapri an hriat na zon an thlen chuan trapri chu ain som thlale ta tui khur thlang zo ka chuna traple towa an zinga pakhat chuan tungei ni tranpui theina che kan nei em tin an aw lo lawa aron chhon let lo tui khur thlang zok chu an zuk thlenga tu ma reng chu an zuk mulawani hlona chuan aman hlomani ang chu mihring po wani su tin chhawan tuma chuti lai chuan an bula thingkung pakhat chu aronin soi ta hum mai le thina nasadaka a chem cheang mai hian azar te chu a chele lop thin an tre chel chulani ome tui khur chhak jok chu an thlenga tui po choi man lo chuan in lampan an tlan dor mai tui khur chhak dawa chuan nupa tui choi tur chu an tok hlo maya an thil ton te chu thohluam hnuam chung chuan an soya mi pa om chhun chuan local ro a hlo om hlei nem keini pon hei kan choi ve don thawalom tin an zui let le ta ni tui khuran thlen chuan boruak chu alo pa ngai le vek towa engma thom le thil dang lam chu an hre to lowani hei mai hilani lowa zan khat tui kang hak turin an kala tui khura chuan chiar nok ri an hria tu chunge mole tin tui khur chu an thleng thla tu ma chu an lo om lo tui om chhun la chu alo nu vek le nga la tui khur bul vel chu kan zong thuaka
nu ma eng ma kan mulo mihring chu an ni kan ring lowa mak deuh deuh chu soi tur chu atam mai amai ro chu tuna tan chuan du tok photila chualia kan chhunjom le don nia ram huai ka mo kho pakhat Manipur depa kaum lain zan khat chu no pangdam lo nei ten miron kowa zanda ni pela ka ho chawa ka kwar tar thlen ma kon ka thleng trep tia chuan ka malama thil che ka hmuwa ka ding chot mai gas lighter eng thei ka kenga ka chhun en phak lo dewa chuan palian le sangim mai hi kona chuan ramlam panin akal liam mek chu ka hmu phut maya ka ding chota ka en liam ta ni aliam vele en zui tumin ka tlan pheya ma se ka hmu zui ta hau lowa makti tak chungin ka ho ta ni mi in dot soya min ngai hlawin rei tak chu ka soi chuak do lowa ma se kan ina ron leng fo thin hena zan khat chu nang hi zan rei deuh deuh thleng hi leng fo maya khulai kona khuan thil hmu te hi inei to em tin ka zot ta ma se engma kala mungai lo ti min changa nakin dawa chuan moi nei ani mo atia ke chuan man zana dam lo kom pui zan khan palian zet mai ka hmuwa kamit vai mai poni ma na ka tia ani chuan imit vai ni lo wang tun ma point le lam tlanga son sipai anom thina isoi chu an hmu fo mai zan khat phe chu an kap na samaya ma se an kap hlum lo to paniang chu anu dewa map an ron om leya an ni point an kap hrebalom akha tokin hmu anom reng thina tin min chang ta ni amak kative ma hei hi karon soi ve ni e health worker thilton tun truma ka thil ron soi tur hi kan chung te tila tlem chuan kanin chhun dan hi a hla ve deuh to chumi na Mizoram le Manipur in rina bul kho pakhata an post la thil to na soyania ama hi health worker ni in tun thleng hian la thoka ama hi tlangwal chuatira tanga zuk le hmom lam reng reng tingai lo zulam phei chu khoi ngai reng reng lo a thil ton a soyania ama hi tuna po kan kaushana tualupa nilai me kania chu wangin dot mai chumin hril karing lowa hemi sai tumpo hian kapa dam lo drip aron khai saka man lai thil ti ti phung lenga an soi tuma soi chuania ngai thla kanom jok nan ka tonangin karon soi le mai don ani sangkha zakwa songko parukum khan pathian mal somna wang liaw liawin health worker min la ve hlau maya tunlai angten kan hlo kha na tam lo ma se na nei ka han ringot po kha lomom takani ka thotir hian kan khuwa hian kom nga lowa kan khuwa tanga kilometer engemaw zata hla Manipuram ribula min posa khuwa hi asoi thona in katar lang kher lo mayang ti chuan ka hna thona hmun tur chu phur le hu phur angreng takin ka panta ni heta hian ka pain min han thla amain he ka hna thona tur hi kalakal ngai lowani khuwa kan han thleng chu an khobi si teina ken vomlut ve roi maya kan nampui an lo ni nen chung khat thatak ton thleng hian kan ni phata ni ni thuvel kanom hnuwa chuan kanom na tur quarter po kan ti fel fai ve ta kan lo lut ve don tareng mai kan riat fia theinan tlemin khom dan hi kan soi fia lukange khomun rem takania kongtunga intlar lovin ambor dewa in om ni in a khotlang zola hian phul mun nuam deuh mai zaw angreng taka oma chumi phul mun pia deuh lo ping khat ai hlama tura chuan police outpost om boka tuyan wama khomi te an fel bok nen keipo katlang nel thuaya phul mun han thlen chawma dewa khian ka omna quarter chu awmani hun le ni te haliam ve zela kapa point thani vel zet minam pui hnuwa chuan min ho san ve le ta ni kaparol ve taroi mai ti na ni chu kapa hian ho dona hian naupang chhezil takin min zila zu le me chelama phim khur tur le kaushan bel tlat turin min phui mol mol bok ti chuan mani chuan un bul chu ka tran chho ve ta ni
anom nain anom lo na atam zok main ka hria cho e tui lawa khuwa kan om khom la ya e tur kanin chura karak te kha alo nuam de izoka kalung leng ro thin khop mai kumchan ve vel kom nuwa chuan mel du deute nei chovein zana nula rima chua hi ka hrat ve viau to ani ho po ka ho har thin khop mai zan khat ka leng chu dar som do na ka hoa ka kuar tar thlen chho ma de wa hian konzol ve de wa oma ambula thingin thuthleng han thut ve no no theina tur hi an siama chu mun ka thleng chho ka thosa deuh kan ding chol chuan kain kong chowa mi pakhat kal chho hi ka hmuwa tu chu ni ang mo tin kain renga makka ti hle maya a chan po kain chaklama hian chena in hi om to lowa phul mun kong chowa khana kal zela ka tos light chuan kan chhun zuya akal hlatul tul maya alian tul tul ni mai hian ka hrebok ma se hlaulam kha karil ruwa om vak lowa ruk ru te alo ni takin te in man mo takin katlan chowa aliam don thleng chuan ka en zui renga apalen dan kha fidriat ai chuan a hniam theilo hrim hrima tharuk vel ka om towa khatiang tiat mi hring kha he khuwa hian anum lo ti ka chianga zui zel to lovin kaina chuan kalu san ta ni anuwa chuan han mu zui emo om to lo ma se ka thil mu kha chu kamit vai mai chu ni lo ti ka chianga ni thil mak tak ka mu ve nge chuan ka in thri ani zan khat ka nila rimna chuan tual chung tlangwa lo leng ve te nen chuan kan ti tia chuta chuan ka soi chuaka an oi vakarin lo te lul nen an ni chuan i mu suala ni lawang tun ma chuan police outpost omna mi te po son thomak pui le mi pakhat sang takan mu thin thu hi an soi fo lom zan khat phe chu an ka vak to lom tin an soi ta ni han hlau zui nai mo nei lo mai la a mun hi a han fal ve deuh bok nen ka zan zung tur te hi min lo soi sa vak mai anga ti hlona te hi ka nei ve le hun ho thina ma se eng em tong to lo chuan tun hun hi ka thleng ve ta ni ti in a thu soi chu ati top ta ni ushriata thilton he thil karan soi tur hi ushriata thilton ni in kumsang ni som pahni kuma aizol veng pakhat thlan mualan thilton ania ngai thla kanom jok nan keima tonangin karan soi mai ange kumsang ni som pakhat kum khan aizola kan chung ko in kapa na wangin kan pem lu ta heti lai hian kum som pariat vel kanito ome aizol hi kan omna mun ni ma se kapa na thona wang hian mizoram thingtlang hun sang sanga kanom kwal thina kapi le pu te hi chu aizola om tho ma se kan fin ngai me ulowani aizol kan han om ta chu kanom na veng hei hi in mun kan leina veng ania soilang kherlo mai la chuta chuan a in ding sa ania wangin kan chung chuan kanom ta ngalani ke hi pol som pahni ka zir komania heta hian thian chhar thar ka neya kan veng chunga mi ve tho an lo nia anni ka komatang hian meizial zuk le zu hanin zau te ka ching chho tran ta ni ka chung te chuan min haider nge min laman chuak lem lo ma se nuam lo chu ka ti ve khop mai thani nu vela phei chuan a zeu chu du khop lo tialin zan lama thlan mual vela chuaru ka zu in chu ka ching ta hle maya henga hian keini ang tho rui hlo ti te nen in sual boi chang te po kan nei fo mai khotlang hruai tu te po in min zil ta zau maya chung tho chu ka chung te chuan an lo hria min zilin beng cho po ka dong hnem mal khop mai ma se angol chu kalo ve man to ni che kaniang chu thian te tel lo po hanin ker chang po kanei ta fo mai rengani voi khat chu ka thian te khan ka sikul bang chu min lo biain zana amma kan tina thina khan in muila asen chi le thil dang po om nuala nia mei chia po kanon hruayang an tia ka phur ngei mai kal ngei po ka tum bokani ti chuan in lampan chuan ka hota khuat laya cho kanei lai te chuan ka za cheng to mai ka chung te chuan chik deuh chuan minen che
ka phur dan sar lutuka chuan min man chuak nge yang le ti chuan chaw ka nei kham chuan ka thian teina not copy lok tur ka nei chuan lamin ka chuak thei ta rama mun dang po pan lo chuan thlan mu lam chu ka pan nga la hemini hi khua hi anom vak lo wange ni dang angin mi an tam lo wa ka mu china ka kaltum na lama kalve ka mu china ka kaltum na lama kalve tum mel pu po ka mu lo wani phur tak chuan ka thua ka thian te chu ka ngak ta ni darkar chan ve don ka nga nuwa po chuan tu ma lo kalan si lo karil ru chuan ka man mo lu to ke moni chu o ka tiya ka ngai chu ti thaluin ka thule ta ni ka thut lai chuan ka thut na thlang dewa thlan hlui ve to mel dewa me chhe ni nge ya ka hriat trap ni om tak chu ka juk muwa a kun deuh tlat maya a thim deuh ba ka a hlan deuh boka wangin a mel mang chu ka mu chiang theilowa ma se nu patak chu ani lo chuan ka hriani minute nga hnu vela chuan chu ka mi hmu nu chu ronding chuakin nungzang kham ni om tak hian azimar ta vela ni chu karil ru chuan I trap chu iba han thu tak lo tak ka tiril ru nau na umaya engtin ti zui bik lo chun ka thli reng tho heti lai hian phone hi chu nei ve to tho maila mani pualin kala nei lo ti kan soi le lukange chunu po chuan miran muta ni che kaniang chu mezial zuwa ama ka en chu mitla son ei lo chu min thli reng maya sol duma ba ta ke korwara ha thil dang chu chiang takin ka mu thei lo wani enge mo hriat chu ka tiril ru nau na maya minute som don hnuwa po chuan min la thli reng mai ni chu chuta zet chuan nuam lo chu ka ti to ngei mai kabul vela chuan en tur ke lo midang chu an omem ti te chu kamel kwal zak zak to maya thlan lung lui to lam ding khup ti lo chu mu tur dang reng anom lo wani min en rei lu tuk chuan ka thawa chu min man tlat pe ka ni chu huai sen dan hi ai nang lowa pathian zara mi thi le thlan mual ti vel hlau tura nau pangte kani lai tanga fui thin kania ka hlau hi kala hrengai lo ma se khami tum zet kha chuan ka hlau chu ka ti dot ngam lo ma se ka jam ve hle chuan ka in hriani rei lawa chuan thosin mi lo se na thak vot lam ka hoi ka juk beng zo ka hoi chuak le chuan ka hmu ta hau lo mai ni chu chuk en kania thlan lung kha om ve tho ma se mihring puitling hlia bo tham ka hmu lo wa kalbo don se akal thomemo akal lai tal chu mu man tur kani han chhui zui tur om map lo chuan bo top mai ni ka ngai thalo chuan ka thian te local thei box si lo chu ka ho san taringot maya in ka thlen hnuwa chuan ka mi hmu chu ka ngai tu kira mak tak mai chuan ka thawa min man tlat mai ni chu ka chung te chu om ve reng ma se ka hlau tlat to maya a hnu dawa chuan khosik turang hian kauma ka lu chu ana em bok dam doi te ein kamuzal ta ka manglama chuan ka hmu nu kha ka lo hmu le a nai tak taka hian min lo chiat khum vak zela ka hlau lu tuk chu ka au chuak hian ni turani ka chung te chuan a chan min zota kamu mangle ataka ka thil ton te chu ka soi ta vek maya kapa chuan kar le lama hian kan venga camping a omdona chuta chuan lut ve ang che min ti ta nial ngam ni to hek lo le phur lo zet chuan kain pulut ve ta ni van nei thak takin nun thar na in ka chuak ve ta ni kha ka thil mu kha pathian rem ruat ni te hial point ka hre thina ni kha thil kha mulawila kapa khan camping alu tur khan min ti kherin karing lowa khati lai ka thian te ho kha ka kom zui ta lowa edik te ni to in pakhat phei chu kumsang ni som paru khan thin charania midang hawero ka mutangai lowa engtin tak om zelang mo tin ushuya chuna thil ton chu min hrilani nau pan laya kan thil ton he thil hi kan nau pan lai kholaya zana pon to wa kan chua lai kan thian ho thil ton ania fianu fung fe tak kan nei lo wangin ram huai ni nge ye katidot ngam lowa amai ro chu thil pa ngai tak chu ni lovin ka hriani ato pa ngai dan ni lo siam ve don nia
kum sang kha zakwa songkwa pasari khuang choi thla nia khati hunlai kha chuan sikul te chu kalve bok maila zirna kha thupui bera kan nei lo wangin pon to kha khelawa kan nei thin mithi omle ruwa sur burbur ani lo chuan kan thul ngai lo ania he thil kan ton zan po hian kan thian li chuan pon to tur chon kan in som khom le ta ni kan phurin kan chet vel dan tur kan soi ho vela naupang nin hlei rual ti taka kan tumram chu kan thleng thuaya naupang dang lo om ve te ho nen chuan kanin kuala a thenan awa a thenan tapa kanom na chin chu hriat takani ti chuan in hor khomin in biruk siak chu kan rot ta ni kal theina tur chin te soin a chang tur chuan voi za chial hnuam ron zong don ani kan han kal dar sang sanga kele ka thian ki ma chuan pi khwali bu zem lam chu kan pan ta ni pi khwali hi mei thai ni in afa ke ni aya u de une na khosa hania no palutuk chu lani lo ma se pitar tia soi thei tur chu ani ve to ome bu zem bula kan han bi ro chu kan thlang dewa thil eng dumde ni nge tur chu kan zuk muwa dumde hi chu kan mu phowa thil makani shan lo ke ni pahni po chu dumde omna chuan chokin kan mana kan man lo thlok bo man po anom nual mai kan chala te chuan belin kan phul hlut nge ni kan dumde man na thlang deu kol theile thei hai kung omna lama athim lai dewa tang chuan mishing han kho khur hi kan hreta ni chu thom lo chuan lam chu kan hoi rual thot maya tu ma zuk mu kan nei chuang lo a thlang lama pi khwali huan mong lama chuan heti lai hi chuan in ding hi alo om lo wa ek inemo arin taknial po ding om lo kan bi ruk na bu zem chau chu in han ti thei ding om chhun chu hani to mai kan pani chuan kanin ena kan thian te tuemo chuan min ti thai tum anomani ringin fiange chu kan tum ta bu zem phena chuan thuin uluk takin kan mel kar maya a thlang deu theite kung ni ta in ka hria chumi tin na bula tang chon nau pang ni mai om hi aron chawani chu chu tiang rual chu kan pon to pui zinga khan telan om lowa ba ka ama thom kan hriat kha chu patling thom ngei nin kan hre box si amak chu kan ti viau mai makle deuh chu dumde hian chu mi hring ka ti don nge chu mi chu an bom deuh tlat ni hian ka hria alo chholai tang khan anunga chuan an ron zui tlat maya a eng china chuan ron chuak chhodu lovin a thim chin engang mi nge ti kan hriat thelo na la ya chuan kan lam hoi chuan a ding reng mai ni chu tiang chon rei fe chumin en ta ni ke chuan ka hlau ta dewa ka thian pa po chuan a hlau ve hle ti a taksa khor deuh dar dara chuan ka hre thei ani a hnuwa chuan chu mi chu alo chhotana lam hoi khana chuka mit khap kar lekin a bo zui taringot mai ni chu kan pahni chuan kan hlau khop maya bakleng chuan kan tlan cheta ni kan mi mu kha ram huai nge ani e ka tilawa ma se kan pi le pu te hun lai tang to khan dum de le ram huai te hian in zom na nei ni nan ngai thina chuwang chuan ke ni po khan kan mu be ni thei mai lo mo ti ngai dan kha ka nei pha ta ni